detective beisaya Sairang police station chu sarang kho bazar chak mai om ni in kongpui an hani lem lo wangin hankal tur po in tlema kong chhodeu toite han pen ngai ania chu tilai mun chu sairang rau rawa po tlem chuan adai deuem o ti tur hi ani rewa sairang kholum tur ngun chuan hami puite chu dim lo takin metvel ma se a khomi puite eroin nan poisa te chiam lo pathian hian mihring taksa hi alo siam thavio maya kanom na hun azira in siam rem thei turin alo siam anima na chhun pachanga po an tlangwal taima tak tak te chuan longin balu an phura jingwar triana thok chuaka chhuna chola tlailama thok chi te po an ombok he khopui hi tun hun thlenga mizo tlom ngaina vongnung tu khoza omle ming thatak ani chan po ami puite wang ani ti lo rual ani lo tu sairang khuwa chuan mizoram a lui seiber tlong lui chu aluang tlanga chu chuan a khomi puite po Aizawl na asiam sak na sa hle balu kayan tia phei chuan ni tin long engmo zat le balu phur motor anin sul pel nuai mai thin chung kara chuan Aizawl khopui atangin nuam tol tur le motor silte a then chawhme zong te po an ron ta thavereng bok nen chhun lama phei chuan alun hle thina zan lama po luikam hun biru deuh laia chuan nula le tlangwal then khat chuan kar lam thei te po an en tir ve zau bok thin ani ome chung mi te ro khopui atanga lokal le khathiam na tho tur nei lo tho tur musia thok chuang lo te a tho dan zir tel lo te po an niang vai ziak le chiar thiam trok te aya changkang si chhortlak si lo te an ni mai thei e Aizawl atanga an ron chuk thla na lama veng pahnih veng lar tak an ron kalpela an ron kalpel hma kha chuan mipa ngai tak an ni na in an pel hnuah ero midang lam tak an lo ni ta zawk te po ani ma na chung ho min ang lo tak lo dong songa lo en liam mai thei tu sairang mi puite chuan eng tiang takin nge har san na an to thinang ti chu i lo suang tu ave to mai donia e taka an nula thlai te po an ruk sak fo thin nge yang ti ring bokila September thla ania sairang chu alum le to kher mai chu sairang kholum tak nuai chuan ma fela le laltana po chuan ni dang ang bokin balu la turin leng pui kai lampanin an long te chuan kar chhole a leng pui kai leilon an pel hnu chuan li dai dul deuh ani awangin an hankal chak dewa chuti rualin alui kuang a zima wangin fim khur ero hangai phian chulai chak deuh lia chuan balu la kan tumani laltana chuan thianpa a chakatangin karon tan mai ange ti in luin hnar lam pan chho chu a rual ta a ma fela ero halong ti dingin a zo zial ru khek khok tak mai chu han phora a laitar hlui to lam chu la chuakin a han tala a al thei lok lo le ngal a han thing deuh noka a han tal le a tan thei ta rame a han hip ko ka a khutam tok tak a hip lu hnu chuan a han hnar khu chu a hluaya a meizuk chak na po are song mai chu zo zial chu mi tan ne viau ma se a ta ne ro a mangai masa hani thlat kumsom paruk ani atanga zuto ani awangin a tuilo po a hrefu maya a no rim nam le name over chu ati thailo ve hle thin secret te chu a tuidan ngai rengma se zo zial ngat lo chuan a chakna a phurfu der si lo a meizial bung chu han pai pa chuan luikam hnim kara mihring kut ang deuh chu awa muthuta a phu deuh zok he ma se ma fela te ang tlong dunga khosa tam lutuk chuan mihring ruang cheto tak te chu alo khoi fo to thin awangin apa ngai thuaya laltana chu kowin an hna po thok thei talo chuan sairang police station lam chu an beta zawk ani sairang PS lamatang poin mi an ron kal thuaya ti chuan kho chung mi pui le khotlang hrui tu te po an ron thleng rang viu mai ruang chu an lo la khoi dang lam lova
lui kam nim kara chuan asamatanga tuilianin haron vorchua emo lui kamathi emo ani mel le mai mechia ni in kumsom ni atanga kumsom thumin kar vel ngo lam mel chelo tak a in che na enin tun lai ve deuh tak ani bele a nar chu verin nar be abe trat boka a taksa chu ala chelawin a khong ero a khong to viau thunga ruang an lak chuan hnu chuan a ruang chu doctor te postmortem turin sai rang dam doin lama an phur phei ta ni police tele khotlang throi tu te hmalak na in mithi po tunge ti an the thei thuai mai lalmangai kumsom ni pariat fa pakhat nei to afa ero apa hna omthung ania zema bok lam mi haloni a thian tenen sunday tlai an leng chu alo holova a chung te point a chan chin nan lo ngai chang mek aloni a chung te soidanin ama hi anu thloi hnuwa a che bo ro ve dewa phailama in loa omin aron hozok chu ti hian a che sual ta ani kesayo esaila lian ki ma chuan a hna chu a thok mol mola ruang postmortem result te chu han ena a len chu puite po thu a zo fi azung zung boka a ruang endik tu doctor soidanin tuitla ani lova pong sual nuwa re hlum maloni a len puite po police te chuan an bevek to a ma se engma han hrebik lo tlonga an chen line tu emo hian aron kowa I-20 car chuang ania a hmel an hmu thei lo na in mipa ani ero han hre thei thung an lo ngai vente chiam lo bok nen an hmu zui ta lo mai ni in an soi aron let tak lo wangin an lo ho san ve tamai ani ome esai lian ki ma chu ana ngai na hrelo hle maya tunge chu tia that ringo tang le melma ane le nei lo te hretur chuan anu le pabula len chu haril ruk tangot mai hani zema boka thlen chuan anu le pa chu phone a bia in ani nom la laya wa zota an ni chuan thataka lo hrilin an in lam chu hawa panta ani an in chu zema boka po vengkel til metal road point a po lo hi alo nia bike a keng hlau chu alom kher mai an in ero anuam fu maya anu le pa point an lo dong song thavio mai an in kom na tang chuan engma han hriat tur poimo a hrelem lova mei sena sa ve deuh urui thei thil du ve tak zan po riek bo zau zau thin ti bak chu hriat anei bel lem lo eng po ni se tun malama tanga an hu chuina na atha lo ti chak to thin a case boy pui chu ne taka chui chuak thin a thian pa be se chu ron vele phot mai thain reta ni be se chu police a po lo tang hret to ni in chu mi hnuwa sumdong in a wak vel thina a hau sak deuh tak hnu chuan engma tilovin khopuya chuan ate ro lai vel mai mai thina ni chutia wa vel na lama chuan thian tha deuh te dukdak vak mang lo te po a kom hnemin khopui chunga mi hriat chin le hriat phak lo tam tak chu a hria mai ni lovin a hmu po a hmu hnem hle reng ani nupui fanau po nei lem lovin a parol ngoka ama a om chu nuam hati zawk ani hmele nu thloi hmel keu deuh deuh poin hanzar ve fo na in a theng thonga han lut lo ani nge yang hetia police tha ti chak tura in rot a chin po hi ani na taka chuan a police tran laia a thian pa esai lian kima departmental exam atanga officer kai chota in puitura angena wanga lo tel ve chau ania esai lian kima point a ming that pha kher mai kumrei lo te chungin arsi pani po abel pha rengani esai lian kima chuan kot zol zau tak mai chu kalpelin doorbell chu a han met riral rala reilo te a rol thar pakhat hian ron chonin he pulian kim lo lero ka pate chu ruma alo ti thuai thuaya esai lian kim po in chung lam pan chuan a chhozui ve ta ngal bok be se chu ruma chuan lai kha chiarin lo thua a bob chu khokherin a chair chu on fe in a henga
a thil chiar lai chuan a ril ru a pe hle ni in alang sai lian kim a chuan o a han thiar khara bei se chuan lian kim a hmel a hmu rual chuan veng mori to kol photani mo alo ti vata sai lian kim a chu ham hai dewa nia engtingai ria bei se chuan I phei khok kha a han ti chuan sai lian kim a chuan nui vur chungin ka vo fai vaccine mole tin a lo changa lo thu ro thian pa in thu nei na huam chunga tual thana alo thlen ta kha chuan I lo lang le lol mai lom le fiam thu ti tak deuh chuan a han tia sai lian kim a po chu zalo deuh chuan a han nui haka eng kim lo hre to ni mo tu le poimo lo he chuan hanin pan mai te hi lo har sa bokolom le mi hre thiam ani ang chu ti in han chang ve boka sia I siat ai thui fe ka siat ka ring chu ka be se reng ani irin ain he khe sia boi thak mai the ni o ni chu ka rin dan ani chu wanga lo mi hnen bokoron pan ni be se naw rol thar chuan thin pui sen hang le apothum maron da sai lian kim a chuan boi hi chui fel ngot mai sai rang alo leng vela tui chen na tha si na han tia chu rol thar ha ping tluang te chuan ka chak khop mai sahaman po ka chak zong takani alo ti thui boka rem changa I patena phal chuan ka fama I lo leng don nia tlong kam tho ania lui ai chuan swimming pool a chen chu nuam zo kang chu ti lo chui tla hlum reu ange nui deuh hak tung chuan a han tia tluang te chuan sikul chol huna o phur fe chuan alo ti ve bok tluang te chuan hu chuan thingpui in pain an ti chun zom le nga la sai lian kim a chuan he khe si a boi thlak don khop mai I mi puina kama mo le don ania I hria tang khan me chelep chia deuh mai ania tunge a kopa tunge la abial pa la a hriat thei bok si lo doctor report atanga alan dan chuan an pong suan hnuwa an thata ti chuan a ruang kha khata khan an da ta ni mel thil poimo deuh le boi thlak deuh mai chu a thian tenen tuya an cheng lai tu emo an hriat loina ron kowa I-20 car ti chi an hria ti chuan a ruang hu ani le mai han chui zon tur an wang mani a han ti tol maya be se chuan a ruang kha tuya nge khomual a in hu alo tia khomual ti la wau kamani berang tui chin lova tui pui su thla lo tanga ani chuan khuti lai si hui kai le chakte chu a kuang a zimin a sir vela oi view ani lom ni ma se si hui lama khuan mun zol nula le tlangwal han tom the na mai tur chu omalom karin danin he nula khongai thlak tak hi pong suale mo du reng chunga mi pat me chiat na man pui ani nuwa re lum mania chumi nuwa chuan tuya khan pai thlak ni in tuya tlalum anga lan tir an tum mani mel iti thalu tuk thian pa ma se tuya atla thleng ta si lova chu kan ta na poimo in a thango talom le engpo ni se chu tiang khopa a chunga thil thlen tir du tu chuan enge ati chan ni ta ang le nu thloe nia a fa chu pa hne na oma a pasal hlui nen chuan har sat na an nei zuim niang sai lian kim a chuan nei lawang a chan chu a pasal hlui hian nu pui a nei le dai to a chung te point an in biak ngai to lo thu an soi a lo ti thu ya be se chuan an thu soi chu lo ring chin don tai la ani chuan me che si nip tak ani chuan sum du wangin mi pa kara phur thei tu chu a zuam sual ti na ani thei mai lawang mo chu po chu ni ta se chu mi pa chuan poisa pek tur anei le si lo wangin a thatta ti na niang engpo ni se huna du deuh don ani hi ke point thei top ka lo chhuak puyang che IFB profile name le IG account ka hredu khop mai a ber kher chuan a chung te ka lo zo don nia address te hredu miril ru thata ka ni mela IFB le IG tangin ka hretu ranga yang ma se min pe tho mala poilem lo khop mang taka a thattu te kha mi pakhat mai an ni lo ania a ser chunga mi pachi at tangin pong sual ron ngei ani mel tlat ani o thian pa karin hi di karing
kar le chuan tual thatu hi ka hriat man ka ringa pek man che ka tum don nia esa lian ki ma chuan ani le thian pa ka kalmai ange sai ranga ka tlan thlale don sia khothim main thlen thla ka du ka quarter karen ha chiang lo lu tuka ho ma deuh ka du ti le tho arwala ti chuan kong ka pui thleng be se chuan vathlain anin mang tha ta ani ni thuma liam nu chuan be se chuan a u boral ta fa pa tluang te nen chuan sai ranga picnic tur chuan an chuak thladun ta rangwa mual truck terminal an pel thla nu chuan motor to tur atlem deuh to wangin tluang te chu khaltir ta zo ka ni phunchong le rangwa mual in rina thlang dewa chuan be se chuan han din tira zung turin a vachuaka zung tura chuaka te lo chuan a rei phian mai tluang te chuan rei ti hle maya tui chena chak to le sia a hnu deuh loka chuan apu apate po haron lang vel lola sarang lam pan chuan an tlan thlale tapar par mai ani sarang police station an thlen chuan chhun dar som pakhat vel hari to sarang police station an thlen chuan chhun dar som pakhat vel hari to esalien kima chuan office lama alo ko phea tluang te chuan tui chena chak to thu a soi hluta beise eroin tui chen na la malu tuk dar khat nulama lo chuan a lat thung chhun thing pui te an in zo nu chuan tluang te chak to lu tuk chu khonga in alian kima chuan a nau te chu ron lam turin a kowa beise nen soidun tur han nei awangin midang chim pui lo han du ani tluang te kal liam nu chuan beise chuan computer ram chu awapana lian kima point a pan ve thui mai beise chuan browser atang chuan ifb account a chuan han luta zo sap group a lut lein group photo ho chu han en thladan dana namdang mi pa le mi zo nula thalak dun chutni lai taka chuan a han top chata chuta chu thalak chukrikin thu post le comment ho chu an hai dun ta ani comment ho chu han en thladan dana an mi thi chu a ngai nam te tia lo in da in a tong kampo adu tui lem lo mizo mi pathen khat nen chuan anin yel na sat thei hle ti po an hremaya mizo mi pa po a deu so na sa hle bok be se chuan ti hian a hril fiata a hetian in hial na wang hian mizo mi pa haru ka misual pol in din chuan a ngai chuan chin chia ta ani mizo pasal tha ti po hi ilo hreto mai thea he pol hi Aizawl mi hausa le khosa thei tak tak te pol din nan nia an tumber chu heng kan phei chena sat ve tak tak te thunun le control hi ani phailama po member anom di dia arukin mizo nula vai le namdang kobru te han thli thlai reng thin mizo nam ta na thoka hanin ngaya thil tha po tam tak chu an ti fo reng ani amma ero chu mizo me che chunga an ril ruput ero hi chu an ti sual lian tak po ni na lang hetiang ril ru an ron put chan po adin chuak tu te zinga mi hi abial nu chu namdang tlang wal nen anin kop thin wang ani he he mizo nula then khat chu kut thlak lem lovin an wawa kut te po thlak zau chu an nei mai thei aru ka pol din an yang hian heng an me che thunun te hian tu tenge an hre chuak thei lo dan tlang puin state pona ma an la deuh ber thin ani hatita ani lian ki ma chuan eng tin nge hetiang hi hriat thei zawk a han ti chuan beise chuan helam hi chu ka tuipui ve zawng alom Aizawl kho chunga hian ka om mai mai lova nula le tlangwal te thu le hla hi ka ngai ven ru reng alom chu ba ka misual ho hi rui thei thil ka khilaya ka du hi chu ka soitir fo mai he khopuya suana lo lut me khi lo hriat mai ka du hleinem nui chung chuan ati ta ni kan thupuya khan han lut le ta zelila khatia fb lama an wau nu khan a ngai hian ko mo abol chun zom zela a wau tu te chu report in Karnataka police te chuan pasal tha pol hroi tu pakhat chu an ko nge nge a mai ro chu a phone bo chuan lamin a him thei rama chu chuan ati thin rim hlom hle mai ani chutia a report ba ka chuan social media rang ranga mizo mi pa te hadeu so na video halar leya an wau thu te le enga ma angai lo thu thleng chuan a vor lar ta chiam mai ani
chu ti chuan pasal tha pawl hian Mizoram aron lu hun hi an lo ngai chang tarenga hetiang hi kan thleng ta ani phun chonga khian an pawl hruai tu pakhat I-20 car a ngai an phur chuana motor ngei nei tu kha karon tlo thla a karin dan le chuidon dan chu a en nerem vel veke phun chonga an farm house a khosaria atual tha nu khan he mun hi a chhuah san talawani kha chol ni chun po khan an farm house a hian an pawl ho chu anin mukhom ngei ti ka fin fia to bok SI lian ki ma chuan mate la zui ngalin chung tual that tu mi paruk te chu man in dop khal lan nia ruanga mi pachi an hmule an thi sente haloin milbaka an hruai tupa kar chu a ngai hruai bo na kar ngei ani ti a ngai thian te chuan an soi the wangin thiam lo chantir ani ta ni ato pa